Thalfang char Bungana Ziaktu Sangtea Renthlei Kawlkunga chu hnai set sawtah a han din chilh a, Ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla ang che. In lal hnenah chuan hetiang hian han sawi ang che. Tlanglian khawmi leh sa te hi in nawmin mak a, in duh duh a in kaihchhuah emaw, in kaihhran theih kan ni lo. A fanu dam taka kan chhuah avang khan in lalpa chu lawm viau zawk sela. Tlanglian khaw lam hawi hian a mi leh sa te tumah rawn tir tawh suh se a ti e, han ti ang che. Tunah hian khua atang hian chhuak nghal nal nal ang che. Tiin a han nem zui dawr a. Kawlkunga chu a tlu phei khawt khawt a. A ngam loh val a tawng fuh a ni tih a inhre chiang tawh bawk a. Dama a chhuah theihna hun tha chu bawhpelh hlau takin Tlanglian khua atang chuan a tlan chhuak zui chawn chawn a. Lal dinhmun luah lova Tlanglian khaw chhantu-ah ka tang dawn tia Ngurkhuman a lo sawi chhan chu Tlanglian mipuite chuan an hmuhin an hre chiang tawh viau ngei ang le. A hriam lek dan leh a kut thlak dan te. A huaisenna leh khawtlang tan thlamuanpui tham a nih zia an mit ngeiin an hmu ve vek a. Mi huaisen leh pasal tha te hian huhang an nei a. Mi huaisen hmelma hma a zam hauh lova ding thei te zarah khawkhat tlangval, bel val vala val ve satliah mai mai te pawhin huaisen takin ral an nawr theih phah thin. Chutiang chiah chuan Ngurkhuma chezia leh Huaisen zia, hmutu tlanglian tlangval te pawhin an chauva an chak lam ni lovin an hmaah thil eng pawh rawn inchhawp se, hmachhawn ngam turin an rilruah huaisenna a tuh zui ngei pawhin a rinawm e. Ngurkhuma chuan Khuangsih pasaltha pahnihte lu chu a tan zui hmawk hmawk a. An ruang chu tlangval rualin daipawnah an zawn chhuak a. An lu pawh tlanglian khawdai sah lamah chuan an khai then zui nalh nalh a. Tlanglian khawsah lam mawitu atana mi lu an khai chuan nghawng lian zawk a la rawn nei ngei dawn a. Upa in indona chuan indona ve ka hring chhuak a. Thisen pawhin thisen ve ka phut thin an lo tih thin kha a tak ngeiin tlanglian khua te chuan An dai lut ngei dawn niin a lang e. Khuangsih pasaltha pahnihte thihna chuan nghawng lian zawk a la rawn nei ngei ang tih chu Tlanglian Lal Saingena rin dan pawh a ni sa reng a. Chumi zan zanriah an ei lai chuan Ngurkhuma lam chu hawiin, Ngura, hei kan khaw dinhmun chu hetiang hi a ni ta a. Khuangsih khua hi tum khat chu i pa ho khan kan va tlawh tawh a. An khaw thleng leh an khaw in ding enin keini khua ai chuan khatih hun lai pawh khan an lianin mihring pawh an tam zawk fe mai a. Kut thlak hmasatu zawk chan kan han chan takah chuan ngawian chu hauhin ka ring lo. Chuvang chuan kan lo inrin lawk a, kan lo inbuatsaih lawk te pawh a ngaiin ka hria. A han ti muang ban char a. Chu mi hnuah chuan Pu Saingena vek chuan, Tlanglian khaw mipui hmaah i sawi ang ngei khan i lakah hian pa chan changin pa in fa lakah a phut ang zawng zawng ka phut dawn a. Thisenah chuan lal chhungkua a sei lian leh he khua a lal dinhmun ngei pawh lo luah tawhtu i ni a. Amaherawhchu i duhthlanna ngeiin Lal thutthleng a thu turin min hlang kai a, he khaw lal leh i lal pawh ka ni tih hria la. Tlanglian tlangval te hi hui khawma ruahmanna siampui turin ka duh che a ni. A han tih chhunzawm a. Pu Saingena hian Ngurkhuma lakah hian rilru chhia a pu hauh lo va, a tana tha lo tura rorelna leh Thupuan hnuai nei pawh a tum hek lo. Chutih rualin Lal dinhmun a luah ta rau rau a nih chuan eng emaw tia Ngurkhuma mitmei ven ṭit ṭet zel erawh a tum bik hauh lo va. Lal a nih angin rorel mai chu a tum dan a ni. Tin, thisenah chuan Ngurkhuma te nen hian inzawmna engmah nei lo mah se. A pa Aithanga ngei khan lo chhawmdawl tur leh a rorelna tlangah pawh lo thutpui a, kawng lo kawhhmuh tura a thih hma lawka thu a hnutchhiah avang khan Ngurkhuma chu a fapa ang taka a enkawl chu a tum dan a ni. Chu chu Ngurkhuma pawhin hrethiamin Pu Saingena hi rintlak a ni dawn tih a hriat avanga Tlanglian khawlal dinhmunah pawh thut tir a ni reng a. Pu Saingena chu chhang letin, Ni e, ka pangen. I sawi kha ka pawm zawng a ni e. Zanin atang chuan Zawlbukah ka riak ve tawh ang a. Tlanglian tlangvalte zingah a tam thei ang ber chet tlat ka duh e, a ti zui ve ta a. Chumi zan chuan Ngurkhuma chu Tlanglian Zawlbuk lamah mutbu nena inpu lut ve in, Lal fapa te hi Zawlbukah an riak ve ngai meuh lo va. Chutih rualin khaw thenkhat Lal fapa te erawh Zawlbuka lo chuang kai ve tawk te pawh an awm tho. Mahse Lal dinhmun luah hnuah tlangval pangai ang maia Zawlbuka chuang kai leh chu Ngurkhuma chiah hi a ni awm e. Chutia Zawlbuka mutbu nen a han chuang kai chu Tlanglian tlangval te chuan an lo en thap mai hlawm a. Lal chhungkua leh an tu leh fate hrim hrim hi an uap a na a. Khawtlangah zah an kaiin mi pangai bula khawsak ang ngawt chuan an bulah khawsak a har thin a. Chutia ngur khuman Zawlbuk a rawn chuang kai ve pawh chu a mi uap a na hle dawnin Tlanglian tlangval te chuan an hria pawh ni mahna. Mahse, Zawlbuk a rawn chuan kai rual chuan Ngurkhuma chuan tawngkam zangkhai tak hian, Tlanglian valte u, in zinga chet tlat a, in kianga awm tam ka duh ve si a, zan in atang hian Zawlbuk ka rawn luahlum ve dawn a nih hi. Zawlbuk chhung leh Zawlbuk nunah midang aia dinhmun sang zawk emaw, mi aia zahphur zawk nih ka duh lova, tlangval pangai ang takin min en dawn nia. Zawlbukah hian Lal fapa emaw, Lal hlui emaw angin ka lo chuang kai lo va. Tlanglian tlangval ka nih anga Zawlbuk lo chuang kai zawk ka ni e. Han tiin, chutiang tawngkam inhawng taka a han chhak chhuah hnuah chuan Tlanglian tlangvalte hawi her pawh chu a danglam ta deuh hian a hriat a. Mutbute a han dah fel hnu chuan Ngurkhuma chuan, Lal in atanga ka lo chhuah hma khan kan Lalpa Saingena'n thu min chah a, kan khaw hun tawn mek kan hria a, Khuangsih pasal tha te lu lah kan sah lamah khai a ni tih tu mahin kan hai lo. Khuangsih lamin he thil hi an hriat hunah an ngawih bopui mai maiin a rinawm lo va. Chuvang chuan Tlanglian valte a theih ang anga inralring turin min duh a. Naktuk lamah hian kan khawkulh awng rawp deuh lai te thawm tha ila, a tha in ka ring. A han ti leh a, a thusawi chu tlanglian tlangval te pawhin an thlawp tlang a ni tih hriat takin aw an lo chhuah tliar tliar hlawm a. Chumi zan chuan a vawi khatna atan Ngurkhuma chu Zawlbuk lamah a riak ve ta a. Lal fapa ah mah chuan fa neih chhun a nih avangin Zawlbuka chuan kai chu sawi loh. Tlangval ho bulah a khawsa ngai mang lo kha a ni a. Ramchhuah leh hnatlan nikhua ah pawh tlangval ho ningkhawng hre tura a tel ve tak ngial pawh kha a pa in a phalsak ngai lo avangin chutia tlangval ho zinga han khawsakah Fiamthu thawh a han nuih ho dar dar te chu nuam a tiin ngawpui puk hnuaia mahni chauha khawsa rek rek thin tan phei chuan khawkhat tlangval a hu ho a in khat a han lawi a titi phung leng vawrh a han infiam nak nak chu thil thar chan teh chawk a chang a, Ngurkhum an nuam a ti viau pawh a mawh hran lo ve. A tuk khua a lo var a, Zan lama Zawlbuk lama thu an keu tawh angin tlangval hovin hnatlangin tlanglian khawkulh hun rei tak atanga thawm that tawh loh chu thawm thain ralven buk hlui thiap tawh te pawh chu an thawm tha a. Kulh nei that hi khawven himna tura thil pawimawh tak a nih avangin a uluk pawh an uluk khawp mai a. Kulh an thawm that hnuah ral lo thawkin An kulh lo hual ta se, kulh chhung lama mite tan a hmuh an awlsam theihna turin Kulh bang atanga hlam hnih hlam thum vel dawna thuiin dai hnim te chu an sam fai vek bawk a. Chumi hnuah chuan an ṭin zui ta hlawm a. Khuangsih khaw lamah thung chuan chumi ni chu nunphung pangaia hmangin tlai lamah erawh boruak thar an rin lo leh an beisei hauh lo thilin a rawn deng ta thung. Khuangsih lal Saibuka'n a fanu Thangkungi thlavang hauh a, Tlanglian khaw lal Ngurzawna thattu Ngurkhuma hruai tura a tirh A pasalṭha pathumte zinga pakhat, Kawlkunga chu ipte pui tak ngial pawh ak lovin, kut ruak leh chau tih hriat zetin khaw chhung a rawn lut mek a. A hmel phelh phang leh a sam thur bam te, a chau a ni tih hriat zeta a kal pai nak nak te chu a lo hmu hmasatu apiang chuan thlir zui vawng vawngin, ani erawh khaw dang hawi hauh lovin lal in lam panin a kal zel a. Lal kawt zawl a chuan kai hnuah Lal luhka ah lawn kai zui nghalin Lal ina chuan kai pawh dil khawmawi hmasa lovin Lal inah chuan a bawk vak lut nghal rawk rawk a. Chutia an khaw pasal tha chhuan vawr zinga mi Kawlkunga hmel phelh phang leh pawr chap maia Lal ina rawn vak lut chu Lal Saibuka leh a upa te chuan lo en thapin Lal Saibuka chuan Kawlkunga lah ni reng chuan le, engti zia nge ni ta ngai, khawiah ngei thian te? Tiin a lo zawt nghal vat a. Kawlkunga chu hah luat avanga thaw hlawi hlawi chunga rawn dak chhuakin, Lalpa, Pasaltha Liansuaka leh Hratvunga chu an thi tawh, a ti ta mai a. Lalsaibuka chu a ding nghal hluai a, Eng a ni? Liansuaka leh Hratvunga chu an thi emaw? Tiin a han zawt nawn leh ha a. Kawlkunga chuan, Aw, Lalpa, an thi tawh. Tlanglian khua chu kan va thleng ngei a. Mahse, kan tum loh dana thil thlengin Tlanglian ho kutah kan khaw pasal thate pahnih chuan an lu an chan ta a ni. Kei pawh min man a, ka nunna ngei pawh chan ve ngei tura ka inngaih laiin I hnena thu thlen turin min rawn chhuah leh ta a ni. Tiin Ngur Khuman an Lalpa hnena sawi tura a tih kha a han sawi chhunzawm a. Chu thu a han hriat chhunzawm leh ta chu Lal Saibuka chu a meng tur khuih tawh mai. Tlanglian khua. Ka khawthler khat nena inzat tawk lek turin chutiang chuan thu min rawn chah a maw? Ka pasaltha pahnihte thisen an lo chhuah vei a maw? Tlanglian khua chuan an hre khawp ang. Zan inah khuangsih tlangval zawng zawng Lalmualah rawn inpun khawm ula. Nang pawh Kawlkung rawn tel ngei ang che. Tlanglian khaw lam panin a rang a rangin in chhuak ang a. Kan pasaltha pahnihte thisen chhuahtu bakah Ka fanu, pawmlai nei lo a siamtu chuan a thil tih man chu a hmu ngei ngei tur a ni, a ti chang zui ta fak a. Chutia Lalin thu hmawr a han zial fel takah chuan Kawlkunga pawh an in lam panin a chhuak zui ve leh ta a. An khaw pasal tha Hratvunga kha Amah ngeiin a kap hlum a ni tih erawh a sawi lang zui ta lem lo. Chumi tlai la la chuan Khuangsih tlang au chuan khawlai dung rawn suar tluanin zanriah ei kham ve leh Khuangsih tlangval zawng zawngin Lalmual chuan kai tur a nih thu chu a rawn aupui zui ta lauh lauh va. Zanriah ei kham rual rualin Lalmuala chuang kai tlai bik nih duh lovin Khuangsih tlangvalte chu Lalmual lamah an tlan khawm nghal zung zung a. Rei pawh rial lovin puan thuah khai chin Khuangsih tlangvalte chu Lalmual leh a chheh velah chuan an tlim hmur tawh mai. Khuangsih tlangvalten Lalmual an chuang kai kim ta maw tihah chuan Lalsaibuka chu mitmeng tut el awl leh Hmaithim raiin luhka ah chuan a rawn chhuak a. Khuangsih tlangval te chu en kual te te in. Khuangsih tlangval te hian Pasal tha Kawlkunga kut ruaka a lo haw thu leh Pasal tha Liansuaka leh Hratvunga ten Tlanglian khaw tlangval lakah an nun an chan ta tih an lo hriat tawh hlawm avangin an Lalpa rilru suk thlek awm ang pawh chu an lo hrethiam ruak tawh hlawm a. Lalsaibuka chuan a aw a han thian hrawk a. Chu mi hnuah chuan Khuangsih tlangval zawng zawngin naktuk tuk thuan ei khamah Tlanglian khua in pan ang. Khua in luh chhuah anga an neih zawng zawng in laksak ang. Khawchhung mi tu pawh nunau leh tarchhia thlengin Khuangsih khua in rawn hruai thlen thei apiang in rawn hruai ang. In hriat ngei ngei tur erawh chu Ngurkhuma an tih kha nungdam ngeiin Khuangsih khua in rawn kaipui tur a ni. Tih zawng a sawi a, a inher hmak a, inchhungah a lut zui leh ta daih a. A thusawi chu a sei duah lem lo na. A rilru suk thlek leh Tlanglian khaw laka phuba lak a duhna a tarlang chiang reng rawng bawk a. Khuangsih tlangvalte tan pawh thu dang hla dang hriat belh teh chiam a ngai tawh chuang lo. A tuka Tlanglian khaw lam pan turin Lalmual atang chuan an ṭin darh zui ta hlawm a. A tuk khua a lo var a, Khuangsih valte chu an lalpa Saibu ka sawi angin tukṭhuan ei kham rualin kawtchhuah lungdawh lam panin an chhuak nghal zung zung a. Khuangsih tlangval zawng zawng a bo a bang awm lova kawtchhuah lungdawhah tlanglian khaw lam pan tura an han inhawr khawm chu an tam kher mai. A lunung a chhiar ralah ngat phei chuan Tlanglian tlangval te let thum zeta tam zawng an ni dawn mawlh mai. Karlova kawtchhuah lungdawh chuang kai kimin Val upa in kal a han rawt takah chuan a kawng chin hre ber Kawlkunga'n hma hruaiin Tlanglian khaw lam pan chuan an chhuak zui ta duah duah a. Chumi ni nileng chuan Tlanglian khaw lam pana kal zelin ni tlak dawn ruaiah hmun remchang laiah chawlh rawtin Tlanglian khua an thlen hmain zan khat chu ngaw hnuaiah an riah phawt a ngai dawn a ni. Tlanglian khaw lamah thung chuan Ngurkhuma chu tlangval thenkhat te nen Zawlbuk lamah cham bangin Lengi run kai tura chhuah pawh an tum ve lem lo a ni tih hriat takin titi phung leng sawiin an thu nghet charh hlawm a. Tlanglian tlangval te titi karah chuan Ngurkhuma chu ngawi reng a lo thu ve in A ngaihtuahna erawh chu hmun dang daih ah a awm thung. Tlanglian lal ni ta, a pasai ngena sawi a hriat atangin Khuangsih khua chu Tlanglian atanga ni khat leh chawhma kal vel zen zawn chauh a hla a ni a. An khua atanga kawl kunga an haw tir hun kha ngaihtuah letin tluang taka kal a nih chuan Khuangsih khua a chuangkai ngei tawhin a ring a. Chu chuan thil a nih tur ang ang nih tirin Khuangsih ho chu Tlanglian khaw lam hawia an rawn che chhuak dawn a nih chuan an hmel an hmuh har vak a ring tawh lo. Lal chhungkua te chuan lo mumal an nei ngai lo va. Lam hnaiah thlai chinna hmun tur leipui te an nei ve a nih leh chu chu a ni mai a. Tlanglian tlangval zingah a awl thawng ber a ni dawn tih hriain Khuangsih ho an lo hnaih leh hnaih loh thli thlai tur pawhin hun awl nei ber a ni tih a inhria a. Midang phut buai lem lovin A tuk lamah pawh amah a chet chhuah tumin a rilru a lo siam fel diam a. Khuangsih ho hi an aiin an tam fe zawk dawn tih a hria. Chuvang tak chuan an khaw lam an rawn pan a. An inring lo lai an rawn nang fuh a nih vaih chuan an chanin mai an chan em pawh a tluk pha dawn lo tih hre rengin Khuangsih ho thawm thangva tal lo hre hmasatu nih ngei chu An khawhimna atan a pawimawh hle reng a ni. Zan hun a liam a, a tuk khua a var fel tihah Ngurkhuma chu a tho chhuak thuai a. Midang pawh ngaichang lem lovin Zawlbuk atangin Lal in lam panin a kal zui nghal a. A thlen hnu chuan chempui lain pawnah a chhuak leh nghal thuai a. Luhka hnuaia a rawlh rawthingpui chang Ainel chelh chawlh chu thal fang turin a tan bung hmawk hmawk a, chumi hnuah chuan phel zui lehin eng emaw zat chu a han suih belh a, chumi hnuah chuan inchhungah lut lehin a thal hmawr zuih lam chu meiah a han rawh thuak thuak a, chumi hnuah buhhumah chuan vawi sawm vel a han vit tlum zawk zawk a, hetianga thal han tih hian A hmawr zum lai kha tlemin a han kang ut thet a, chu chuan thal hmawr zum lai kha ti changin buhhum a han chhun tlum khan a thal kha a ti nal thung a, thal hman a nawm bakah A hmawr zum lai chang tha kha a pawimawh bawk. Chutianga duh ang thlapa a sawngbawl hnu chuan a thal hmawr zum lo lam chu a zai keh a. A karah chuan kawl hawk thla leh mei sum hmuna an tar chu a tawk te a tan chhumin a zep zui zung zung a. Chumi hnuah thal hmawr keh lai chu Chumi hnuah thal hmawr keh lai chu la tuin a tawn chip leh zung zung a. La chu khawi hnunin a han char leh thlap bawk a. A thal bura thal a la nei te chu la tam tho mah se, thal fang tam tak a mamawh dawna a inhriat avangin a suih belh kha a ni. Tunah chuan a duh ang zanin a inpeih chhuak ta. A thal siam pakhat chu la in a kah a dik nge dik lo en chhinna atan kap chhin turin kawmchar lamah chuan a chhuahpui zui thuai a. Lal in hnung lama thei chhawl thingbuk laih lerah chuan Tlaiberh nupa hi an lo inchhaih ar ar a. Sava tih takah Ngurkhuma lo chhuak an hmuh chuan an thlawk nghal thuai a. Tlaiberh nupa thlawk lai chu Ngurkhuma chuan a en vang vang a, a thal ngul chu a kuai kul pawp a. A kut che sawn miah lova a tin vang vang hnu chuan Tlaiberh nupa thlawk lai a inzawn chiah an thlawh lai tak chuan a thal chu a thlah zui ta a. Boruak a thal fang kah chhuah a thlawh dan atang chuan a thal fang siam chu a inbuk dikin a ding tha zek zawk viau a ni tih a lang reng mai. Thal fang chak zet a thlawk chuan boruak a tlaiberh nupa thlawk lai chu a thil kawp thawi a, lei lamah an tla bir zui ta vang vang a. A tlakna zawna naupang lo awm te chuan lo chhar vatin Ngurkhuma kah thlak a ni tih an hriat chuan rawn pek tumin Thalfanga la inthil kawp ral Tlaiberh nupa chu an rawn khai lauh lauh a. Ngurkhuma awmna an thlen hma chuan Ngurkhuma chuan, Nei rawh u tia lo avin chutia a kap tlatu berin nei a phal takah chuan naupang ho chuan a neitu nih tumin an inchuh laih laih a. Ngurkhuma erawh lungawi takin inchhung lamah a lut zui ta a. Tukṭhuan eikham lamah chuan iptepuiah chem akin a thal a ak bawk a. In lama tawm reng zawng, ninawm lamah ka le, ka zuk tei vak mai mai teh ang, tiin lal in aṭang chuan a chhuak zui ta a. Lungdawh lam pana kal zuiin Lungdawh mual aṭangin Thingkah mual lamah a kai phei a. Thingkah mual hi Khuangsih khaw lam aṭanga Tlanglian khaw rawn pan tura khan remchang ber a ni a. Khuangsih pasalṭha Liansuaka te hoin Tlanglian khua an rawn pan pawh khan helai mual dung hi an rawn zawh chho ngei a ni tih chu Mual dunga an hnu hma lang dep dup aṭang chuan a hriat theih a. An hnu hma chu zawh zelin Ngurkhuma chu muang changin mual mawng lam pan chuan a chhuk zel a. Hmanhmawh taka chet vut vut ngai a ti lem lo bawk a. A kal pah chuan thawm eng emaw hriat tur a awm takin tiin a beng a chhi pah zel bawk. Chutia mual dung zawh a a kal zel lai chuan Ni pawhin van Laizawl a chuangkai dawn ruai chu a ni tawh mai a. Thingkah mual hi mual dung sei tak a ni lem lo va. Mual mawng lamah Pialtui lui luang tlangin Pialtui lui thleng tur pawh hian tlangval ngal chak deuh tan chuan chawhma kal pawh tling lo tur a ni. Ngurkhuma erawh a hmanhmawh lem loh chu thuhran ni se. Chhungrilah eng emaw tak mawlhtu a awm tlat avangin hmanhmawh lo leh fimkhur takin a kal zel kha a ni a. Chu chuan a thlen chin pawh a ti tawi ta deuh a ni. Mual dunga kawn lo awm kal pela mual mawng lama a liam thla leh tur chiah chuan mual mawng lama thawm ri rap chu a hre zui ta chat mai le. A beng a han chhi vang vang a. Reife dinhmun pawh sawn lova a ngaihthlak vang vang hnuah chuan thawm dang han hre zui lehin a hmasa a thawm a hriatna ai khan a hnuhnunga thawm a han hriat nawn leh kha a rawn hnai tawh zawkin a hre tlat a. A dinna bula thing phen lamah chuan tawlh lutin beng a han chhi leh vang vang a, chutah zet zawng. Hai rual lovin mualmawng lamah chuan thawm a awm ngei tih a chiang thei ta a. Thawm a hriat apiang a awmna lam rawn hnaih zawng zela an rawn hnaih avang chuan chulai hmun atanga lo ngaihchan mai chu a tha zawkin a hre ta a. Ngawi rengin thing phenah chuan a ding zui ta vang vang a. Mualmawng lam atanga thawm a hriat chu a rawn hnai zel a. Hun rei tak chhung ngaw hnuaia ramsa ve a, dam khawchhuahna atana hmangtu tan chuan mualmawng lam atanga thawm rawn awm chu ke pahnih nei kal thawm ngei a ni tih hriat a har lem lo. Pasal tha leh ramsa chinchang hre deuh tan chuan anmahni hmu miah lova ramsa ke pali nei leh ke pahnih nei thliar hran hi thil har a ni lem lova. Ke pahnih nei chi reng reng sava lam emaw, mihring emaw pawh ni se, ramhnuaia an kal ri han ngaihthlak hian a ri khat a. Ke pali nei chi ho erawh an ke pen ri hi a inzawm zat ni hian a hriat thin a. Ngurkhuma pawhin Mualmawng lam atanga lo chho mek te thawm atang chuan ke hnih nei thawm a ni tih a hre nghal mai a. Chutih rualin thawm a hriat dan atangin a lam pan a rawn chho mek te chu mihring an ni emaw, sava lam an ni emaw pawh ni se, pakhat chauh kal thawm a ni hauh lo tih a hre nghal mai bawk. Thawm chu a lo hnai zel a. An thawm atangin sava thawm mai mai a ni lo tih a hriat theih chinah chuan a thal ngul chu a dar atanga la thlaiin a thal bawm atangin thal fang pali a phawrh chhuak zui nghal bawk a. Thawm lo hnai zel lam chu chik zetin a bih zui ta a. Reilote ah a thlang lama mau chu rawn che chho laih laihin mihring ngei an ni tih a zuk hmu thei ta. An vaiin mi pali an ni a, a hmasa pahnih chuan silai kengin a hnunga mite chuan fei an hawl ve ve thung a. An che vel leh an hawi her atangin an fimkhur hle a ni tih a hriat theih bawk. Hmanhmawh taka kal buan buan an nih loh avangin an thawm pawh a zawi a. Chuvang chuan mihring an ni nge ramsa lam an ni zawk tih Ngurkhuma pawhin a hriat hran mai theih loh phah a lo ni. Chung mi pali te chu Mualdungah chuan rawn chho zelin Ngurkhuma birukna atanga hlam thum vel an thlen chuan an hmahruaitu chu a ding zui ta chat a. Zawi sep sawpa a hnunga mite chu han biain, Chhun khaw en lai a ni a, kan fimkhur leh zual a ngai a nia. Kan piah tlang saw tlang lian khaw awmna tlang chu a ni a, kawn awm mekna mual hi zawh chho ila, Tlang chhip atangin kan ral thlir phawt ang a, khaw thim hnuah hnai leh zual atanga khaw chhung bih kan tum dawn nia. A tih rual chuan Ngurkhuma chuan lo hre phain a hmasa ber a rawn kal chu a han en chiang deuh a. A hma lawkah an khua rawn chuang kai tawh Khuangsih pasal tha te zinga mi Kawlkunga kha a ni tih a zuk hre thei a. Kawlkunga hmel a han hmuh takah chuan Khuangsih ho chuan tlang lian lam an rawn pan ta ngei a ni tih a nem nghet ta chiah bawk a. A thal chu a kuai kul nghal pawp a. Thal fang dang pali chu a thal ngul a vawnna lam hmang chuan hum kawpin a birukna thing phen atang chuan a pen chhuak thut a. Kha, tute ngei nia? A han ti thut mai chu Kawlkunga ho a tlanglian khawchhung lam rawn bih hmasak tumtu Khuangsih tlangval te chu an rawn hawi rual thawt a. Chumi rual chuan Ngurkhuma chuan a thal chu a thlah ri nghal pawp a. A thal fang hmasa ber a kah rual chuan thal fang dang a kut lehlama a hum chu pawt dawk leh nghalin a thal ngul chu a kuai kul leh nghal pawp a. Chutiang chuan a inzawn zatin thal fang pali chu a kap chhuak zui zawk zawk mai. Khuangsih tlangval pali te khan Ngurkhuma awri an hriat rual khan an hmanraw ken te an han chuh ve nghal chat na a, tumahin an hriam te an lek kang hman lo. Kawlkunga leh a hnung chiah a rawn kal silai keng ve tho pa phei chuan an silai kawm an vuan hman chauh tihah thal hmawr zum ven vawn chuan an hrawk hrui a rawn kilh nghal chat chat mai si a. Silai kawm pawh vuan rei thei lovin An hrawk hruia thal fang bur chu an dawm nghal chawt chawt a. A hnunga lo kal pahnihte chuan an fei chu khawh chhuah tumin an lek kang ve uaih hman na. An mi hmachhawn chuan a thal hmawr zum tha ver vawr chu an taksa a duhna lai hmun hmunah a rawn kap bur emaw tih mai turin an thin hnunah tak thal fang hmawr zum a rawn bur tlum tak hmak hmak avangin An feihum te chu an khawh chhuak hman ta bik chuang lo. Chulai mualdung awi tlanah chuan mi pali te chu an tlu zui hnawk hnawk a. Chulai hmun atang chuan dam takin chhuak thei ngat ni se chuan Tlanglian tlangval ngur khuma thal kah ran zia chu ha hipin an sawi zui ngei ang. Mahse chutiang sawi turin an tan hun a awm tawh lo. Na tuarin an vial zui ngawlh ngawlh a. Reilote ah an na tuar han tal vel pawh chu a zawi awi tial tial a. Pasal tha ti a chhal ve ta chu a tuar pawh a lo chhel deuh ber nge nge a. Kawlkunga chu a hnuk chat har berah tangin a thih hmain a tlukna chhak lama ngur khuma ding chu a rawn melh ṭawk ṭawk a. A ke a leng zui dat dat a, a thi fel zui ta der a. Inlungrual taka tlanglian khawchhiatna tura kawng sialtu ni turin Khuangsih val nawlpuite hmaah an rawn tla fal a ni bawk a, pialral kawng zawhin an la inthurual zui rial rial tho vang chu. Ngurkhuma chuan ruang pali let phung chu pan thlain an thi chiang tawh a ni tih a hriat hnu chuan mi pahnih chu an ke pakhat ve ve ah man sakin Mual pangper awih lamah chuan a hnuk liam zui nghal thuai a. Reilote ah lo let lehin mi pahnih dang pawh chu a hnuk liam zui leh thuai a. Chumi hnuah chuan khaw lam panin a kir zui ta vang vang a. Khuangsih pasaltha Kawlkunga thusawi a hriat kha ngaihtuah letin Khuangsih val nawlpui chuan Tlanglian khua chu thim hmain an rawn pan dawn hauh lo tih a chiang reng mai a. Kawlkunga te hoin khua an bih chiang phawt ang a, chumi hnuah an thuthlena zirin Tlanglian khua an rawn bawh dawn a ni tih an titi atang khan a chiang a. Chu chu hre rengin Khuangsih tlangval ten Tlanglian khua an rawn chuan kai hma ngei a lo nawr let chu an tan chet awlsam dan tur a ni tih ngaihtuahin Chutianga chet thawh tur chuan khawchhung lam pan chuan hmanhmawh takin a let zui ta vang vang a. Tlanglian khawchhung a luh leh chuan ni pawh khawthlang lam kawlah lo her hniam ve ruih tawhin khawchhunga tlangval awm ang ang chu an inko khawm zung zung a. Lo lama chuangkai te pawh mipa naupang leikang tawh deuh te ko chhuah tirin khawchhunga lo awm zawng chu an hriam hrei nena thawk chhuakin thingkah mual lamah chuan an liam zui nghal zung zung a. Lo lama hnathawka lo chhuak bo te pawhin an rawn thlen veleh thingkah mual lama liam ve nghal turin an chah bawk a. Kawlkunga te ho khawchhung bih hmasa tura rawn thawk chhuak hmasa te Ngurkhuman a lo hmachhawnna hmun an thlen chuan Ngurkhuma chuan helai kawnzawl hmun rem chinah chiah hian ṭan hmun lo rem ula, keiin mualmawng lam khu ka zuk thli thlai ange. Khaw lam aṭanga lo thlen belh an awm hunah pawh Ka lo kir leh hma chu tumahin helai hmun hi lo chhuahsan miah suh ang che u. Tia chahin Mualmawng lam pan chuan a liam thla ve leh ta thung a. Mualmawng lam panin pahmei lo fing chen vel zet a chhuk tawh ang tihah chuan Mualpangper lam hawiin a her liam a. Thingkah mual leh kawtchhuah lungdawh mual inkara luite chu zawh thlain Mualmawng lam pan chuan a chhuk thla zui zar zar a. Mualmawng hmun zawl chin a chhuah thlak meuh chuan ni pawh kawlah a liam dawn hnai tawh a ni tih hriat takin ral lehlam tlang chhip sang laia a la en eng sut tih loh chu kawrkuam lam chu a dai ruih tawh. Luite a zawh laiin lui lian zawk Kawlthah lui a zuk finna pawh thlak hma kawi hnih vel luite dung zawh tur a la nei tihah chuan Kawlthah lui ral lehlam hmun zawl lai zawn vela mihring tawng thum bal bal thawm a hre zui ta. Tawng thawm a hriat rual chuan a hma zawng aia fimkhur lehzualin luite dung chu a zawh thla a. Lui ko hnaih lam zelah kal thlain a zawh lai lui tein Kawlthah lui a zuk pawhna bul lui lungpui phenah chuan biruin ral lehlam chu fimkhur takin a han bih zui vang vang a. A rin ang ngeiin Kawlthah lui ral lehlam hmun zawlah chuan Khuangsih tlangval te chu an lo thu nghuk mai chu niin an awmna hmun chu Tlanglian khua atangin la hla deuh mah se an fimkhur tlang a ni tih hriat takin tumah inthawm bengchheng an chhuah lo va, an inbiak danah pawh an awki a hniam raih mai hlawm. An chezia leh hawi her atangin khawbih hmasa tura an tirte kha an lo ngaichang a ni tih hai rual a ni lo va. Thingkah mual dung lam an chhoh thlir leh vang vang thin dan atangin Tlanglian khawbih thla tura an tirte kha lo let leh thuai se. Tlanglian khaw laka chet han thawh a, an khaw pasal tha te phuba lak hun an nghakhlel zek zek niin a lang bawk. Ngurkhuma chuan Khuangsih val te chet phung chu thlir vang vangin, hun an la ngah thaw khat a ni tih Kawlkunga tawngkam atanga chhui zawnin a chiang bawk a. A rilru ang ruahmanna thar siam chungin Mualdung lamah chuan a let chho ve leh ta rih a. Ni a tla fel awr ang tihah chuan Tlanglian valten an lo nghahna hmunah chuan chuangkai chho lehin hetih lai hian khaw lam atangin Tlanglian tlangval eng emaw zat lo lama hnathawk a chhuak bo te pawh chulai hmunah chuan an rawn thleng ve chiah bawk a. Tlanglian valte awmna a thlen chhoh hnu chuan Thingkah mual mawngah khuan Khuangsih tlangval thahnem zet an thu nghuk mai a. Kan khawchhung bih tura an mitirte an lo ngaichang rih a. An mi nghahte erawh chu nghah chhuah tur an awm tawh lo thung. Hun kan la nei bawk a. Keimahni zawk hian zuk pan chil ila. An inring lo lai kan zuk hup let thei a nih chuan kan chan a that zawkna tur a ni ang. Thangdaia hoin veilam kawrte zawhin mi 20 vel kal ula, kei leh midang 20 velin dinglam kawrte hi kan zawh thla thung ang. Kan chhuah atanga vaibel bengkhat zuk chhung awm vel a ral hunah mualdung zawhin Mi 10 chuang in rawn kal bawk ang a. Mual dung zawh a lo kal te hian mual mawng lam rawn hnaih chak lutuk lo ula. Khaw thim chian hunah mual mawng lamah thawm chhuah miah lovin in rawn tawlh hnai dawn nia. Thuang thumin kan nawr dawn a. A sir tawn tawn a miten thawm kan chhuah a, khuangsih ho kan kah hunah Khuangsih ho khuan dinglam leh veilam an ven ngei a ngai dawn a. Chumi hunah chiah chuan mualdung lam atanga lo kal ten thawm in rawn chhuah ve chiah ang a. Chu chuan Khuangsih ho khu a ti chi ai dawn a. Chumi hunah chiah chuan kan bawhchilh dawn nia. Tia ruahmanna siamin Ngurkhuma sawi ang chuan Tlanglian tlangvalte chu an insem fel zung zung a. Mual dinglam leh veilam kawrte zawh a kal turte pawh an inthen hrang fel a. Veilamah Thangdaia ho a kal turte chu a liam hmasa ah tangin an kal liam fel hmain Ngurkhuma hoin dinglam kawrte zawh turte pawh an liam ve ta zung zung a. Mualdung zawha rawn kal turte erawh an la khawtlai rih thung a. Thangdaia hi a hun hmasa lamah kha chuan Chawngbawka kaihhruaina hnuaiah Lalngur zawna hnung zuitu leh a ban rinawm te zinga mi kha a ni a. Mahse Lalngur zawna thupek anga tlangval rualin Chawngbawka an vuak hlum atang khan a rilru a kir hlauh a. Tlanglian khuaah awm zuiin a nun hluia Tlanglian mi leh sa te tan a hnawksak taka a lo khawsak tawhna kha thatna in rulh let a tum a nia nge tih mai turin tlawmngaih leh huaisen kawngah pawh Tlanglian tlangval te entawn ber tling phak khawpin a insiam tha a. Tunah Ngurkhuma ngei pawhin Tlanglian tlangval te zinga a rin ber te zingah a tel zui thei ta a ni. Kan tun hmanun te hi min uai bettu leh min sal bettu an ni fo va. Mahse chu nun atanga tal chhuah tum tak tak leh mahni nun siam tha duh tan chuan kawng a awm reng a. Thinchhe hming thang thang za chhinga ni thin kha Vana pa Pazaidam. Tuma tih thinrim zawh loah a chhuah theih chuan insiam thatna nikhua a tlai lo ve. Khawchhak kawlah thla rawn chhuak duk duk tawh mah se, kawl thah lui kuam erawh a thim tha map map kher mai. Thingkah mual mawng zawn ral lehlamah thung chuan Khuangsih tlangvalte chuan Tlanglian khaw lam atanga hmuh theih loh tur zawnga changel hnah hmanga zar hliahin mei an chhem alh va va thung a. Meipui han cheh hluai na chi a ni lo va, chutih rualin an awmna hmun chu Tlanglian khaw hmun atang chuan rawn hmuh theih tur chi a ni chuang lem lo bawk a. Changel hnah a zar hliahin Hmun thum hmun li vel laiah alh nasa lem lo a mei an chhe chu an aikhawm tal hlawm a. Tlanglian khaw lam bih thla tura an mitirh te chu an rilru chuan lo let har an ti tlang tawh viau na. An val upa ber khuangtuah chu ngawi renga a la thut reng avangin midang pawhin ngawih an la chuh hram hram hlawm niin a lang. Chutia Khuangsih valte an thut ngawih thup lai chuan lui kam lehlam tlanglian khaw lam dep ding lama luite rawn chhuahna lam atang chuan changtum raih thawm a rawn chhuak thut a. Chumi rual chuan silai a rawn puak nghal dur a, silai dangin rawn chhunzawm nghalin chutiang chiah chuan Veilam kawrte kuam lam atangin silai a rawn puak sen nghal zuai zuai a. Khuangsih tlangval sawm chuang lai chu an thut hmun atanga tho chhuak tur awm lovin an tlu nghal hlawl hlawl mai. Khuangsih tlangval silai mu in a den fuh loh te chu an thut hmun atangin an tho chhuak nghal suau a. Chu chu ngur khuman a lo nghah chu a ni ve ta chiah thung. A thal ngula vuah sa thal fang chu rang zetin A kap chhuak nghal zawk a. A thal fang kah chhuah khuangsih tlangval mei eng a lang thei laia rawn ding chhuak chiah ngawnga a va bur chat rual chuan a birukna lung chunga a chhawp chhuah sa thal fang chu a thal hrui nen hmet kawp zui leh nghal chatin thal fang sawm chuang zet chu a inzawm zatin a kap chhuak nghal zawt zawt a. A thal kah pakhat mah chuan a tum a ṭhelh hauh lo. Silai mu thlawk ving fua fua kara thal fang ding zet a rawn thlawk leh zawk zawk ṭhin chuan Khuangsih tlangvalte sahuat a deng fuh ngei a ni tih hriat takin an tlu zawih zawih a. Khuangsih val upa Khuangtuah chuan, Tumah chi ai suh u. Inṭhen hrang ula, silai rawn puahna lam ve ve kha bawh rawh u. Tiin a au ṭhawt ṭhawt a. Chutia val upa in rawl a chhuah takah chuan Khuangsih tlangvalte chu hmun hniah inthenin ṭan hmun an siam fel hman awr tihah chuan thingkah mual dung zawh a rawn chhuk tlanglian tlangvalte chuan Kawlthah lui kam chu an rawn thleng thla ve tawk chiah si a. Chu chuan Khuangsih tlangvalte insiam rem mek chu a tibuai zo leh ta a. Ngurkhuma sawi angin Mualdunga rawn chhuk te chuan thawm rawn chhuah zui ve nghalin silai an rawn hmat puak ve nghal dur dur a. Chu chuan Khuangsih tlangval te chu a ti awk ai zo va. Khawi lam ber nge bawh tur an hrethiam tawh lo. Chutih laiin ding leh vei lam atangin silai a puak dur dur reng a. Thalfang lah chu mi pakhat kut atanga chhuak a ni ang tih pawh rin ngaih na awm lo zawkin a inzawm zatin a rawn thlawk ding fur fur reng mai si. Chulai hmun zawlah chuan Khuangsih tlangval ruang sawmnga chuang zet chu a thal phung tawh mai. Chutiang taka an chet lak a buai tak avang chuan Khuangsih tlangval te chu a tam zawk fel a ni mahse an tal buai zo ta si a. An val upa thu pawh ngaichang hman tawh lovin an tlan chhe tan ta mai a. Khuangsih tlangval an tlan chhe tan a ni tih a hmuh chuan Ngurkhuma chuan, Khaile, tlanglian valte u, bawng u le! tiin a han au thawt a. A iptepui atanga chempui phawrhin a tlan chhuak hmasa berah a tang zui nghal zat a. A hnungah tlanglian tlangval rual ten rawn zuiin Kawlthah lui koah chuan Ngurkhuma chu zuang kai chho nghal zawkin Khuangsih tlangval tlanchhiat tuma lo hnung chhawn chiah tu chu a tukhum lam atangin a nghawngah tak chuan a han vai zui nghal pawp a. Chu pa lu chu a per zui nghal nawlh mai. Ngurkhuma chuan hma lam bawh zuiin, Khuang sih valte khan mei lo chhem khang lang lo se chuan thim thamah mi tam zawk an inthiar fihlim thei tur hi a ni a. Mahse, an mei chhem engah chuan anmahni rawn bawhchilhtu tlang lian valte tan chet a ti awlsam sawt si a. Chu chu khuang sih valte vanduaina tizualtu a ni zo ta. Ngurkhuma chu khuang sih tlangval an hnung lam atangin tlanglian tlangval ten an bawh zui a ni tih hria a, anmahni rawn bawhtu te lo hmachhawn tura inher rem ve mek mi pali hmaah tak chuan zuang pheiin chung mi pali te pawh chuan chutia ngam taka anmahni rawn bawhchilhtu chu an lo hmachhawn ngam ve tho mai. Ngurkhuman leirah rual rual chuan An rawn bawh phei huk a, chempui pali chu a rual a rawn dawk phei nghal thawtin Ngurkhuma chu rang zetin zuang sawn leh nghal hlauh lo se chuan a taksa chu chempui hmahriamin a rawn sat chik nuk ngei ang le. Mahse a awmhmun a lo sawn hman hlauh a, chempui pali a rual a rawn thlawk chhuak thawt chuan A awmna hlui zawn boruak chu an rawn vai ri phei fur fur a. Khuangsih tlangval pali ten an misah tum an ṭhel a ni tih inhria a, an insiam rem leh tur chiah chu Ngurkhuma chuan rawn bawh let phei ve thungin a chempui ken chu rang zet hian a vai dawk phei nghal zawk a. Ani zawngin a tum a ṭhelh ve ta hauh lo. Khuangsih tlangval a ding lama mi chu A ban puamah tak rawn sat fuhin chu pa ban chu a thlawn nghal hlawlh a. A chem hum lai la hum tu chungin leiah a ban chu a tla thla hnawk a. Na tuar a ṭe zui vawng vawng bak chu tih theih a nei zui ta lo. Chhunzawm leh tur.